thain petu hen pakin ong se Amen. còn ting ve tak tak ki chuan dam lo thei lo ni pathian le puthiang rim lo chia rangu sam number som thum changa trana hi riak turin tlailama alo lu thaya zinga ero chuan limna lo thleng thin Wena ka thu soi tur hi testimony angin ka soi tuwa am ve khop mea asa hu min dei don si lowa ko thiang bering lo soi me nga pathian ka hriat dan yin ka phwa ve top mea no pan light chuan veila Sunday school kan kala Bible story kan zera kan lo sei liana Israel min sandam ti kan pomin kan share vek thawa ma se pathian encounter na le connection ka kala thiam tak tak lo engtinge pathian ka hriat chian thei ka ti chuan sang ne le somni pakhata khan pei si pei ka luta kar thumna kan swim qualification an tia tuilam panga test tuilam panga chenga test turania kami kar chungin pass kim vek turania kan pass lo chuan pass tang kan nuai loka abula tang tran vek turin minda don sia ka du big si lawa we kan na pei chu ka hak ve bon maya tomte ne hian kan hu put krop to maya kan bei dong ve trep to we ina zana beidonate harsanate aron lutana tui tlain ka tong traya ni thumna zinga ka va tran lea bang le shui tailek po fail thei tur mai kha jati tu poi min mu vereng si in tlamei tur kha kania ma se makdo mein ka pass thei ta kami atanga ka hret chian ka ti chuan pathian a tho na chu tu mai an dal theilo ti hi ka hra chiang em a chuan le khabu pakhat ka chiara tha ka ti em he ti hen an zia ka kan nu na har satna kan to la hian hun thalawa umlen turang meya in ngai a ol thin kan pathian thu in ta na chu tlalama riak turin lo lut ma sela zinga ero limna ero thleng thin thu a soya en zawai ta an hriat vek ka du chu kan hring na hian ta na le har sat na te e beidona te po tam tak tok thin ma ila dalpa hian kan limna le lomna ala da ve reng chu te chu a hun taka kala tong bere don ti kan hret a tulani hun thim ton laya lalpa wanga hun thabei sei thlet na chu ring tu nun ati chak thi chu wangin tuna hun thima umri ma ila engni alo engin min lo muak don ti hria in lalpa chakna rin chanin tim chu chhel takin itong zelang u lalpa ngang tu soite mal som ro se